clear tu te chebele ve kule ole ton ruma chuan kumsang ni som ni pali an ti chua break war ti chu kan clear ho vele thung dolari movie in tran na chuan police ho hian company lian tak nei tu ne na tanga report andon bo zuin case chu ano chui chiang meka ane tu pa zau hian mi tu ti riat lo atangin vauna adong na sat le ti police ho chu hashila aron vauda na rap thlakin athutak e mawang chuan chu kopuya detective Traber moyan chuan ma ruaya moyan hian case tam taklo chi chuak to chung zinga chuan in rok na le mi hausa tak tak kidnap na te ha telani tuna case an hanzir chian po hian misual vauna te chu fiam thu mai hani lo ti an hret huya dakar ni nu leka chuan thilmak tak mai lo thlengzom ngalin company in shal na chu atlaniam ta vaka zawatan chuan riruha na satak ni in a shareholders te tan bo buena lian tak atlingari moyan chuan chet lavatin emergency meeting akowa chu thilamo phurtu chu mi hausa le thilti thei tak ani aringani pa hausa tak mai humin ju hi halolanga ani hian zawa company stock market chu alo titlaniam duai hi lo nia apoi khoile na tur lo ngai tu le mekin apate zian en chuan anin thuruala mingzu hi sual hle ma se felvena lai riawanaya abik takin abial nu jai kunga lai mai ni khrilawa lo om to chu aduat le abial nu hetia om na chan hi ala chiang lawani moyan chu inspector bai chuan koin case kha midangin an lo khoi dai ti soin athina ur leya bonasan munan case chu chunjom turin lo shila moyan chuan atim tenhena chuan case chu zirchiang ha chung zu turin thu apea reiwaklawa atim member pakhat amin chuan chu company ne na in kai noi na tul thana tele in bumna a omti a hai chuka website pakhata lutin cheta chuan crime chi shan halo om trep mai moyan chuan hai zelin alo fui sau boka moyan de chu zau nena chuan vakalin police te chu in thurwa pui turin navatia an company le crime chi shan in kai noi na te chu zep om hau lawa soivek turin na te bokani zana chuan moyan chu website a chuan lutin ran soi sakna video rapla takamuta thinrim takin na team te hakola chu video lo chuana chu chingha turin natia rei vaklawa chi chu ngalin video siam tu in chu han thleng chop chil ngal mai mingzu chu tan chiat alo tuma alo theilo awangin moyan te chuan akong khar chu an chu cheta an in de nu chuan an man thei ta rama ain chuan han en kual chuan mi pakhat hi phuarlom vekhian lo oma ran sa te po chu lo omin mingzu khan ran mai ba ka mihring ka lo si sa thin ti an hrethiam ta police station a thuan zo fi lai te chuan mi pa ngai a phazan lo emoti tur hian a oma ama te chuan nui vakin athil tia te chuan in thiam lo na anei mi lo ti hriat tak hian an phutok chi ani kha ati vela ta se chu tiang chuan soima se akut tuar tu te khan phuturin eng ma ti sual anei der mai silo moyan chuan mingzu chu kota arang theyang bera shruya rota atuga chuan apatezi chuan mingzu nena chuan abianu jei chu alo harto ti ashila jei chu lo harma se la trong theilovin ala che theilo ani moyan chu atim teren meeting alo nei meka website a video upload tu te IP address zong chu chui chu vekan tuma IP address tilang ngam lo tu te chu an target big vek don ti te han soya ni rei ala ral lo tia moyan chu an real estate mi house lang mi som lai te chu an kidnap ti thu adong ta hekesi kumga kalta in chimtonen khan in zomna anei aring tlatani kumga kalta khan jei po alapa ngaya achung te tur siama aboi lain an omna chu aron chimta hani kha moyan chu parka zana akal lain mi pakhat tui hol hon kora thil tiru zau hi awamua angai chu thalo dewin vapan mai atumta chu pa chu hlotlan chin ain tawak mai moin chu athoka ha thutawangin chu pa chu man talova atim te chu shidin tuiluan na sewer department ho chu awa biek tirta
an ni pui nam hang chuan chulai tui luan na pai pu chung te chu an endik ta chuda chuan ruang chu an mutan wal mai mi hau so ho an ru bo te kha han lo ni reng maya mani thla takin mi pariat lai chu an chan man sha mani ma se chu mi te purtu tur ambulance driver chu mingju kha halonia atlan bo pui ta dai mai moin le apol de chuan an umjing hal wata ma se thei to chu ma se moin te chuan an mi man tum chu a chin chang reta ha lo mai le inspector chuan moin chu hawin niso ma an case chu chui fel turin thupe ka peta reiro te nu chuan ambulance kha an mule hlawa ma se chunga an mi chan chu te chu an lo thi man vek to nei moin chuan chu mi hau sa ho ru bo na chuan a chan ber tura hangai chu man kuma building chimwanga phubala na khana ngai ta a kha building chim kha mi hau sa ho sakha ani bokatin ni ti chu moin chuan kha building chima chiat tok tele an chung te zong kha atim te chu a zon tir ta veka chuti line jai chuan chanchin thara han pon chu lo bu ve vekin ambulance thi ta tele abia pa mingzu chuan inzom na an nei alo ring veran bok moyun chu hospital kalin kha building chima tuar tu te chanchin kha hriat chian lo tuma nar chuan in chima telve jai chu munda an son to thu lo hrila chuta thilom zia hre thiamin mingzu chuan abial nu chu munda alo in son pui dai ti a hreta man mo takin mingzu in chu pan ngala ma se mingzu chuan moyun chu alo kaldon ti hriin chan dan tur alo hrek hop mai moyun chuan tun hnaya tui che pai na mi an mu chu chung chang te chu ha zota mingzu chuan ei ma hri lo thuin lo changa moyun chuan a thu sei chu oi lo hle ring thel ti hriat taka zona ha zo le thin nu chuan mingzu pate chu haron tong ve ta mingzu hi ai nam noi ve nge ani ti evidence om phot lo chuan ipu ringot thei lo ti na ron chana moyun chuan a ka san dong tia mingzu chuan inspector bai kha min lo bi ro ha ti zawa chu tong kam chu moyun chuan mak ka ti dewa mingzu le inspector chu anin merriat reng em nei tin angai tu chun zom rau mai mingzu chuan a biang nu rin le namin meng chu huin tul thana te chuan a in ron lo ti chu ha han shrila chanchin thara an pun na zong chu oi vek lo turin na ti bokani moyun chuan inspector bai hena chuan a case chui laya man son dan te chu alo shrila mingzu chanchin te chu hrilin arin hlel dan te chu asoya inspector chuan mingzu chu a hriat lo mel hle bok an hnuwa report thar adon bo zuin atin te chu meeting turin a ko khoma chira chuan school pakhat principal fanu chu ru bo ani thu a soita principal chuan ron phone in a fanu chu sikul a tiluina man be ni dan te haron hril veka a fanu chu bom kam nan na la ni zuani chu thu an hriat chuan moyong le atim te chu rang takin vakal ta hala a munan vatlen chuan thu thar la khom tu te chu an lo khat nur to a principal la chu kil khata phone lo mangin lelama lo kol tu chuan ati dik lo lai te highland saka alo vawa principal chuan a fanu chunga thil thalo thlen ti lo sha turin alo ngen velom lom bokani bom su thiam ho chuan bom panga lai alo in kam ti an hu chuka rang takin moyun chu han hril vata a puanan minute som chiom to boxi bom ti top tur chuan chetan la tanghal vata an bul naya mi puite po chu mun him zoka an kal son tir bok principal chu lo kalin moyun nena chuan a fanu chu chan him sak vat turin a ron ngera moyun po chu ches ngal vatin zam ho lo hian building chunga chuan a lut ta vata minute kuale ka om to boxi moyun la chuan kiltin zong ma se no pang chu a mu zo tat si lo abe dong tan rum tia khuanga ri hriain no pang chu a mu ta la umai rang taka an phuan na chu phen sakin apom chu ta ngala jai po chu lo che thei tran to in khuma tang chuan alo chuka chokalama te chuan zoi muai na kalphea akal zel na chuan mingzu pin dan thu ru chu awa mu ta la umai jai chuan a bial pa chu tul thana te chuan ain rol aring ta hiala police station lama chuan moyen le apol te chuan principal fanu khatia lo kidnapa bom te lo kam sak tu chu tu tak niang mo tin an ngai tu ho na sak le sikul le chevela cctv te chu an endik ta veka
thil sual ti tu khan police ho che dan kha alo thlir ve rengem tian erani uluk taka an en hu chuan moyan chuan mi pui kara mingzu lo ding ve reng chu ha mu tat lawa inspector bai hena chuan kalvatin mingzu aman na tu waran chu ha vadir tangala mase police station a han computer chu hack tu om ti hriat tak hian alo buai tanuaya chutian buai lai chuan mingzu chuan moyan chu haron kol ta chat mai inspector bai chu mana building chimna khan ain rol ve ti apuan lo chuan apoi vi wang ti ron shilani ti chuan moyan chuan inspector chu awazot chiang takhala ani po chu haloin puang tangenge kum tam takal ta khan inspector bai chuan mingzu wanu chu poisa thlem tumin apasal chuan a chanchin thalo puang zar lo se tiangi ata mingzu wanu chuan thamna chu alak du ta lowa chuan inspector chu athina urtai mema mingzu mu lai reng chuan anu chu asoi sa a puang sul ta bokari inspector bai thil ti wang chuan moyan chu athina ur khopa amingai san verte zingami inspector bai chu miten om takalo ni reng ti hriatin asata phat mai tlai lo ni chuan zai chuan mingzu hena chuan adam lo lai zong zonga halo en kolawangin lom thu wasila ma se room thu ru kalo nei reng ti angai tuin om dan thiam harrati ema atopa chuan zep zo to loin mingzu chu a chu chal ta tok mai engwanga tul that nge ni ti te azo chuan mingzu chuan khang ho khan an phu tok an moni kha ti in a changa kha building chim chana mo phurtu te zong zong kha an ni thu le na du wang ni mi alawa thila kal chho tak thu te ha silfia jai chuan a bial pa thil ti sual chu zep pui du lawin a om lo lanin police ne na a report ta daya police ho chu lo kalin a room te chu en dikin thla te han la jai po chu mun him lama an shroi ta dai mai mingzu chuan ral khata tang hian lo thli renga a bial nuin police ne na a report ta mai chu pom thiam har ati ve le ani an hu reilawa chuan mingzu chuan moyan chu kolin in mu puya soma arin mu meu chuan in machonin moyan chuan silai na tin takhala mingzu la chu ataksa bom malo khat vek si chutian in din chil reng lai chuan inspector bai hena sumtam tak pein building chim case kha chuizui tolo turinan lo tham ti mingzu chuan a soya inspector chuan tham na lange ani ti lantir na mingzu chuan inspector chu mana tuma moyan chu asilai chuan a chutlu topa akal santa dai mai atuka moyan chuan inspector chu va mulain mingzu thu soi chu ati kem ti vazota athu soi chu ati nge ya inspector chuan case chuizui lo nan tham na halo la ti hriat nu phei chuan atenina ten talu lu mai ani reilo te a corruption do tu team chu police station a chuan lo kalin inspector bai chu ron manan tum tamaya police station om ho chuan mak an lo ti hle an pu chuan chu tiang a lo ti thei chu han ring phalo ani masen ron manan tum lai tak chuan inspector kha alo tlan chu man dai mai reilo te a chuan mingzu chuan inspector go bai kha halo man ti report an dong tawata moyan chuan chet la le vatin inspector bai na chuan suat team tenen an vakal takhala mingzu chuan suat team te han lo kal ti hriatin inspector chuan a phu tok hremna a hmu theilo phang ti a hlawa suat team ho chu a kap tawaka ani ho chuan ron kap let vein silai mu chu haleng na sal hlea atopa mingzu tan che dan vakom to lo tia moyan chu police officer rinom takani thu soi na fak hlea a soi zo chuan mingzu chu ama le ama in ka thum tumina intina chita chuan moyan chuan ron dang manin ama po chu ain liam pha ta hial mai mingzu chu hospital lampan puyani takala atopa chuan moyan hian inspector bai kha zelbang zu tir nge tumta mingzu po chu corruption do hle ma se ado dan anun ro ne ma wangin ani po chu zelbang zu lo thei lovin nom ta ti chuan movie chu lo top ta ne thlir tu te atop the lo thlir zo vai kalom e ma khoi taka ka channel hi min lo subscribe saka lo thlir sak zel tur chawin khoi na karon nge re